In zavaiin chipei vek ule. Awle, tun tuma ka rawn sawi tur chu thupui Lalpa ṭihtu te nun. Thufingte bung 22 chang hniah chuan Mi hausa leh mi rethei an awm za a, an vaia siamtu chu Lalpa a ni. Awle, he khawvelah hian dinhmun inang lo tak tak te kan awm za a, ringtute zingah pawh hian hausa deuh Pathian ṭihzah taka nun hmang ṭhin kan awm laiin rethei te te ni si hian Pathian huat zawng taka nun hmang ṭhin kan awm bawk a. Tichuan, hausakna tih hi ringtute tan chuan kan neih rosum leh pai te hi a kawk ber kher lo va, engkima lungawi theihna Isua neih hi hausakna dik tak a nih kha. A chang chuan kan dinhmun inthlauh em avang te hian Pathianin mi duhsak bik a nei tura ngaih hi a awl khawp mai a. Kan thil tih apiang tluan loh chang te a awm hian mi thil tih erawh an tluang zel mai thin tih te ngaihtuahna mak tak tak kan neih phah thin a. Nimahsela, kan Pathian thu chuan Rome bung hnih chang sawm pakhatah chuan Pathianin mi duhsak bik a nei si lo va tiin min lo hrilh a ni. Thlarau thil pek chi hrang hrang kan dawn kawngah te, Lalpan a hmang bik a niang, kei chu talent min pe ve lo a niang tih rilru put te pawh a awl bawk a. Mahse kan Pathian thu chuan thawnkhat Korin bung 12 chang riat atanga chang sawmah thlarau thil pek chi hrang hrang a awm thu min hrilh a nih kha. Thil pek hmanga luang chhuak te pawh an awm bawk a, Pathian min hman dan kawng te pawh hi a inang lo vek a, midang nun kan en tlat avang te hian mahni chak lohna hi kan hmuh thinna chu a ni. Tichuan heng thlarau thil pek hrang hrang te hi duhsak bik a awm lo va, a zavaiin Lalpa ropui nana kan rawngbawlna a lo ni sawk a, kan Pathian thuah chuan thawnkhat Korin bung 12 changa ah chuan rawngbawlna chi hrang hrang pawh a awm a, Lalpa pakhat tan a ni tiin min hrilh a nih kha. Keini ringtu inti ve theuh te hi a hminga Kristian ve mai hi kan tam a, kan ringtupui thenkhat te Lalpa tih taka rawngbawla ke pen te hi fak a hnekin an chetsualna chang reng thin pawh kan tam a. Hetah hian mi thenkhat erawh chuan Lalpan a va duhsak bik em aw, a nun hi a awhawm ngawt mai tih zawnga ngaihtuah thin pawh an awm bawk a. Ni e, a chang chuan Pathian tih mite hi duhsak bikna an chang emaw tih tur khawp hian an nun a hlim in an thla a muang thei khawp mai a, kan Pathian thu chuan Tirhkohte bung sawm, chang 34 atanga 35 ah chuan Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hria e. Nimahsela, hnam tin zingah tu pawh amah ṭih a, fel taka ti apiang a lawm zawng mi an ni ṭhin tiin min hrilh a ni. Pathian ṭihtute nun hi a va hlawkthlak em ti rawh u. Amah ṭih a a thu awihna kawnga kan zawh ringawt te hi mi ngeiah Pathian duhsakna bik emaw an ti hial a nih si chuan amah tilawmtu kan nih hi a va ropui dawn em? Lalpa ṭihna in mi insual a kalsan ṭhin tiin thufingah kan hmu bawk a. Ka hmelhriat mi pakhat chanchin hi ka lo sawi lawk ang a, a nun hi a awhawm tak zet mai a. Mahni chauha a awm pawhin a hlim veng veng thin a, Pathian a nunah a lal em avangin engtik lai pawhin harsatna tuar ve ngai lo ang mai hian a nun hi thlamuang takin a hmang thin. Pathian pawlna changin a ka atanga chhuak ka hriat tam ber chu Lalpa a tha tih hi a ni a, a nun hi entawn tlak tak a ni. Lalpa a ṭihna hian a bul hnaia amah hrechiangtute thinlung chu nasa takin min khawih hlawm a. Lalpa ṭihna nena kan awm chuan kan mawi em em mai a ni tih kan hmu thei ngei ang. Psalm number 37 chang 23 ah chuan Lalpa chuan an kalna turah a hruai ṭhin a, a duhzawng titute chu a veng ṭhin. Tlu mahsela an tlu hlen lovang, Lalpan a kutin a chelh reng si a. Ka chauha Pathian fa ka ni kan intih tho siin amah ngaihsak chuang si lova. Mahni duhdan chauh kalpui thin kan nih chuan Lalpa lawm zawng kan ni dawn lo a ni. Kan Pathian thu ah chuan Psalm number pali chang thumah Lalpa chuan Pathian ngaihsak mi chu ama tan a dah hrang tih hi hre zawk rawh u tiin min hrilh a ni. Amah ṭih a, a thu zawma ke pen hram hram tute leh rinawm taka Lalpa tana nungtute hi Lalpan min thlahthlam mai ngai lo va, engtik lai pawha kan bula ṭanpuitu hnai ber a nih thute kan hmu a. Lalpa ṭih tlattute hi mi vannaih kan va ni tehlul em? Pathian ṭih mi Daniela leh a ṭhiante Sadak, Mesak, Abenako te nun aṭang hian thihna hlimkawl ruamah pawh Lalpa vantirhkoh ten an chenchilh dan te pawh kan hre ṭheuh ang a. Lalpa an ṭihna kawng te kha kan entawn tur a va ni chiang em? Kan Pathian thu chuan Psalm number 34 chang sarihah amah ṭihtute chu an velah Lalpa vantirhkoh chuan a awm chilh a, a chhan him ṭhin tih min hrilh a nih kha. A tawp berah chuan Pathian ṭiha a lawm zawnga nungtute hi khawvela mifing ber te leh mawi ber te an ni thei ngei ang. Lalpa ṭihna chu finna bul a ni tiin kan hmu bawk a, a mite hi finna kan tlakchham chuan a hnena dil tur pawhin min ti a ni. Jakob-a bungkhat changa ah kan hmu thei ang. Kan Pathian thu chuan thuhriltu bung hnih chang 26 ah amah tilung nitute hnenah chuan finna te, hriatna te, lawmna te a pe si a tiin min hrilh a ni. Awle, unaute u, Pathian rawngbawlna leh amah zuitu nih hi i paih lo thin a nih chuan tun atangin i rilru sual thatchhiatna kha baih let tum tlat la, Lalpa neitu leh amah ṭihtute hi khawvela mi awhawm berte an ni tih hi hriain Pathian ṭihna kawngah kal zel ang che aw. Pathianin duhsak bik neiin mi zawng zawng hi min hmangaih lo va, thlei bik nei lo Pathian a ni si a, amah erawh chu amah tilung nitute erawh chu amah tilawmtute an ni zawk a, kalsanin a thlahthlam ngai lo va. An kawng engkimah hmuingilh takin a hruai zel zawk thin hi a lo ni. Psalm number 112 chang khatnaah Lalpa chu fak rawh u, Lalpa tih mi chu a eng a thawl e, a thupek te nasa taka lawm mi chu. Psalm number 103 chang 17 ah chuan Lalpa ngilneihna erawh chu amah tihtute chungah chuan Chatuan ata chatuan thlengin a awm ang a, a felna pawh a tuchhuan thlengin a awm ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.